Kholai chuan jek chuan in apa Wilton le afarnu disa changsor chu ti bok sakin arab nok apa chu an chitin renga an khumin nangni hian minron ti boi to su nangni nen hianin chung khat po kan ni to lawani tun huwa chuan minron ti boi to reng suang chu ti in an khum bot bora apa hne na chuan nang hi kapa ting ke hian ka ko to lo chenga ka fa pa tin nang pa min ko to suang che an tia apa chuan ngoi reng hianin afapa in an khum lai chu alo en rengota afarnu disa po chuanin chu ti khopa jeka aron ang chu makpo ti hle mai disa thin chuan atur talawa jek i jak chei lom ni enga ti khat khani ron che ni nang hian voi khat ma ron chom lo sum le pai po kan dir ngai lo che khati khan ti to reng su ti in an khum ve hrepa chu mi hnu chuan jek chu akal ta nga la disa chuan apa hne na chuan kapa lungai reng su ani kha chu ala mola nakina ngai dam mina ron dil emang antia chumi hnu chuan changte chu an char khom le vela ma se Wilton ril ru chu anat mel hle mai afanu chuan athiam ang chuan an nema Wilson hian fa pahni nein jek le disa hi anni no pangte ani lain anupui chuan athi sana afa te hi a enkawl seilian ani anlo thanlen hnu deuh chuanin jek chuan apa chu a hmusit thei hle a apa chu putar ti ten a ko thina an huwa phe chuan ngai zong nein a ngai zong hne na chuan a om ta daya na thok thei ber chu tia a kalbo ta ka chuan Wilton ne disa chuan an thei angin e chu an zong chowa an khosa dun ta ni kholai te chuan chang an zuar dun thina tun tu ma po hianin an fapa an unaw pa chu an mowangin an changzo chu le sak turin an han nge na ma se ni chuanin le sak hnekin heti zong hian an chunga chuan a cheta ani tlailama chuan Wilton te pa fa chu an in chupan nokin tolai lir chu an nuka Wilton ril ru chu an na hle mai ina han thlenga Wilton chu disa chuanin duat takin an kaya an ina thutlenga chuan han thutirin pa hadam dewin omro an tia ma se Wilton chuanin karil ru hi voina hian anna zul emani I u naw pa che dan hianin kathin lung kanat na hi ati zual emani he tiang khop hian min husidang ti ngai na reng hi ka hrelowa ma se voina kholaya khan khati khop khanin min husita hre om hi ka ti in karil ru hi ana emani ti in disa hne na chuan an suya disa po chuan kapa ni ani kha chu ano pan lai tang rengin amol ema ma se nakina chuan ala inchhir emang hei I dam doi te hi engzat nge kan la nei kan enange ti in dam doi te chu an ena dam doi an en fel chu dam doi chu alo om to zong lo mai apa hne na chuan pa nga tinge dam doi hi zo to ti eng mai sei lova hei ruak vek to lom soila chuan voina khanin kam poisa nei chunin kan lei mei turania ti in apa hne na chuanin an thrila Wilton chuanin boi ni ke po hian kalo hrelawani boi sulai thalak so ron lokte ti in thalak bom album chu la turin an tira disa po chun ole kapa ti in thalak an da thatna chu vapanin avala ve maya an huwa chuan han thu thale in thalak chu an ena Wilton chuanin kha thalak kha I unaw pa thalak ania ani kha ano pan lai chuan chumbeng bung hi nia tuna thalak kha inu in athi san hnu lok chuwa kan la kani kha khating ang kumani atangin tun thleng hianin ka enkawl chu ani bera ma se voina ti khan ril run takin min siamani hun kha le chen kha kalo enkawl to chuwa nang hi chuan min phatsan lo ti hi ka chiang ani ma se iuna pa che dan hi chumo boi karil ru hi ana tak zet ani ma se mo boi I chunga hi chuan kalom tak zet ani inu po hi alom ve leang antia chuta disa chu ron tong chuakin pa nang chuan duat takin kan no pan lai tangin min enkola kanu kha ke pon ka mu chiang chak ve ngot mai antia Wilton chuan inu kha chu nu zaidam takania ke hianin katluk lo khop mai ma se anun kha atoi lua dewani athi hlimphe ka chuanin nangni hi ka enkol zo thei po ka ring lo chewa ma se pathian hi thra ema tun hun hi kan thleng chho ta ni hi nang po puitling ni ta pasal nei rol po ini to hi tiro boi antia chutia soila chuanin aron khu khar khara a khu chu anasal he le ngal
a khu zong chuan a om chu na tin an dom wangwanga rang takin disa chu a pa bula chuan kalin apa kut chu an vuana pa enting he om kha I tong vak te khan tikhani thrining ka ria dam doi chu I eile vatangai ni bazara ka vakalanga tin chu ba ka una pa kha thu ka vasil fe don ani an ti a Wilton chuan a om chu dom wangwangin ka khu zong hian hilai ka om chung hi an vak zela a hre om thei khop mai an ti a disa chuanin pa ti hian lo omla ka una pa chu engkim ka vasil fe anga ani po a inchhir emang helai hmuna hian ron le se ke pon ka ti ani nupui avaneya anupui tak pola ni lo chu wang chon engkim ka hril fe ngai ni an ti a Wilton chuanin boi ni e ke po hian una pa chu wei khatal kom le chu ka du khop mai ani hne khan engkim ka hril du ni an ti a disa po chuanin ni e ka pa ka una pa hi thili hril fe chuanin helai hmuna kan ina nge hian hlim taka kan om ho le the hi ka be sei tlatani ani hianin chung min enkol dan zong te chu engma a hriat lo wangani tin lo hria po ni se nang hian ila hril chiang lowa ke chuanin a zong hrelo mai la nangin har na tam tak tur chuakin tun din hun min throi thleng ani a tuna ani puitling a lo ni ve to na thok thei rola ni a ke ni min chom lovin helai ina tang hian a chuk ani chu ati turani lo reng chung zong chu nang hian thril fela ke pon ka ti ani chu wang chuan ani tuna hian chu ka du ni an office a vakal hial ani ka du ti in apa hne na chuan an soya Wilton po chuanin ni e ke hian ka bedu ni iuna pa chu wa mula ron hroi ngei yang che an ti a disa chuanin ni e ka pa ka ron hroi ngei yang idam lo chanchin po hi a hne na ka hrilanga dam doi man po ka dil hrimang chu ama hian a ti ve tura nirngot kha le chen kha enkawl to in min enkawl to lom a batani ve liawani ti in apa chu akal san ta nga la disa chu an in tanga chuak chu Jack te office bula chuanin a ding renga Jack pan hun chu alo nga kani chu tiang nga nu re vak lawa chuanin Jack chu office atang chuan lo chuakin disa chuan alo mu vele chuan a una pa chu kovin apan nai vata Jack hne na chuan Jack I jak chei lom ni kapa khati khop khanin bazar I an khuma nang hian ngai tu na seng veng che kapa kan no pan lai te tanga tun hun thlenga min enkawl lian tu chu nangin khati khop khan bazara mol phawin siama kapa reluna je chu hriem tin chu baka kapa dam lo po hi engma ila hrelo ni nang hian I enkawl ve turani sin enkawl hnekin nangin khati khani ron an khumania ti in auna pa chu a hau pia pa Jack po chuanin eng tin moi tia ka enkawl hi ka batani o zong lo an tia ma se disa chuanin I batani chiang lu tu kha le chen kha ke ni min enkola a enkawl chia tun hun thleng hian a enkawl chia tuna ka batani lo tia mo an tia Jack chu an nui chuka eng tin mo iwan sei thiam par ve ke hian in ranga tangin nang ni hi ka ron enkawl ang chau mo an tia disa chuanin chu tiang zongin ka ti lo an tia Jack chuan I thu soi hi ka ngai thlape to lo nang hian engma katan tangkai tur sei lo hrim tun hnuwa chuan nang po hian miram be to ngai suang che ka kal don ani ti in akal ngal de ya disa chuan loading lokte ti in an kawa Jack po chu loading ve ngal main kapa hian a bedu che ni nang hian in I hmu ngei ngai ni o voina hian kapa in a bedu che kapa hian hele a hian rei tak min nam pui don lawani hun kha le chen kha kapa hian min enkola chung zong po chu kapa hian sei chu veka du ani an ti a Jack po chuan ani mo atira tang chung te chu sei chu vek ta che ma se kapa chuan chu tiang zong chu sei don lo poisa bak min dil don lawani ni chin khan tun manun te khei ron suya tun ma chu tun ma ni mai tuna chun mo ke ma kain enkawl thei to a ente so na ka dila kan ha dila chun ke chu ka thok to ni chu wang chuanin mo nang ni po indu chuanin thok venga na chu in mu ve mai don alom ke hi miron ti boi tong suang chu ma se tu na I soi kapa kha chu voi kha chu ka mule khopang karon kal nge ang ti chu kapa ne na lo hrilang che ma se kapa karon mo wang chuan mo kala ka hit in be se ti sang reng suang chu ke chu mun rana kom to nang ni mun rana in nia chu wang chuan ke chuan ka chum ko ke enkawl ve ngai to ni chu nang pon hriang che
tin he shabok ro khulai kan in mu pon ke hi ka unau pa ti in mi ko to reng suang che ka mer hriat lo ang makin ke pon ka ngai don chewani antia su thu a hrilai chuanin disa chuanin a makati hle maya a unau pa in chu tiang ze ka an khum chu a ring phalo hi lani chu ti lai chuan phone chu han la in phone chu an manga disa chuanin izak cheilom ni ke hian kalaron ti boi khopang che khati khop khanin irelu lo thak danglam ti hi ka hrelo reng ani kapa churon ngei nge yang che antia chuti lai chon ngai sak vak lo hian jek chuat phone chu mangin disa churam mil chewin akal ngal te ya disa chuan auzuin kapa churam hrim hrimang che o ka soi chi hriem kapa chuan alo ngak reng don chen ya ti in disa chuan an auzui loma Wilton chu an in bula chuan omin afapa alo biak dan tur zong te chu angai tur rewa chu ti lai chuanin abula chuan jek chu rong kalin apa chu aron koi herlopa enge ni du ni helai hmun ate min ko ni ke hi min tu boi to su ka ti ni lom ni enga tan nge tu na hian min ti in apa chu aron vin ngal zeka Wilton chuan chu ti em afapa in aron an khum le ngal chu makpo ti hle mai jek chu la an chun som zelin ke hian nang ni hi ka ron chom na tur cheu ka hrelo reng ani nang ni le ke ni chu mun thana kan ni a chhum khat mun khata cheng kan ni to lawani tin ka una nuin idam lo thu te suya idam lo te chon dam do ina te kal mai ula na in thok ve ni lom ni tin in du chuan hei in mun lo ram thad de win ne heng te pui sal then mai te cheu ke hian heng hi ka ron chu pui reng lo cheu it po ka ron it lo chu wang chuanin ke hi meron ti boi to reng suang che ti in an rila apa chu ron tong chuakim chu tiang lamani lo boya mun dawin kha te soi tur hi lo ngai thlang che ke hian ka hmangai em che a eng ang pon min an khum ma la karuru anan mai ma se ka hmangai na che hi adai lo sin ino pan lai tangin inuin ati san chewa tun thleng hianin mangai takin ka enkol chewa nupui dangpo nei lovin in rol o lau rengin ni tin san tin ka hun le tha ka mangania ma se tuna hetiam in ti khum hi chu boya eti dik lawani ngun dawin in ngai to chengang che nang hian nupui i nei du ni pon ke ni hian kan nei sak mai chenga kan ina iron throi hong mai turani ma se inupui chu ke ni pon voi khat ma kan la mulwania tin heng kan in ne lo te hi ke chuan ka tiral haulawang a chan chu mo inu ne na kan tuak ve ram ania chu wang chuan ke hian ka tiral don lawani inu khana thi donin heng kan in ne lo te hi in tana da vek turin min ti asin an tia jek chuanin engtin moi tia chung zong salmon tu chun helai huna min kawamo chung thu chu ka ngai thlape reng nei nem nang hianin kano pon lai tangin min enkol to pon mai thei ma se chu ifapa kania iti turani lom seitu dangela nem an tia Wilton chu mongchang aron tong le in ka fapa khati em khanin irilu lo dang lam ta ni mo ke hian ka hmangai che ka ti kha mangai lo chani la in no pan lai khan mun danga ka kal san dei thei cheusin tin nupui dang nein nang ni hian unau dang point nei mai thei ma se in unau hi in sheom ka phal lawa chu wang chuanin tun thlengin ka enkol cheu ni hi chung te chu i ngai to phak lawa mi an ti a jek chun ka ngai to ve fo thina lom ma se ka soi to kha nang hian min enkola I batani a tuna chuan I enkol ka ngai to lawani mai lom enge puina I enkol ka ngai to lo chuanin ka pui tling to ti na ni a ke chu ka kal sang ve to ti na ni mai lom ke na karon enkol le zel tur cheu hi engma ka hrelo ni ti in apa chu akal san ta daya Wilton chu arel ru anna zual le mai afa pakal chu athlir zu wi renga anua chuan an in chu panin anim bathlara chuanin atrap ta zoya chuti chuan afa pa chu arel ru dang lamang ti rin ngaina a hrelawani athin rim relu na lutuk chu banga jek ne na an thalak tar te chu an la tha a hetiang reng hen ka fapa hian min lo huwa in milo musilang ti rin ngaina ka hrelawani ngatinge khati khanin ke hian hreom taka hetiang tur ni si hi kalo enkol ni ke hi kawa han re thei tak em khati khop khanin atan kalo thok ve thina ma se tu na chuanin hmusit mai mo kani tak katan chuanin tor thiam awan har te lul em kanupui du tak kawan ngai thin tak che em
I pasal hi miron en ve thinim ti in dar thalang chu an soi vak vaka katan hian hele hianin dam reng po omji omlo ni hi kan pui du tak karong kal thuai do ne an ti a alung chelu tuk chu dar thalang ma chuan akun ngoya chu ti lai chuan apia chuan disa chu ron kalin apa chu tianga a om chu aron mu chuan aron ko vata apa hena chuan rong kal na in kapa ka una pa chuanin ati be dong le cheni mo engtin nge chandan che chem no hrilte an ti a wilton chuanin ni e boi I una pa khan min ti be dong tak zet zetani an chetin reng min an khomani bera ka en kol dan po ani hena po chuanin ka soi fam kim man lawani ani chuanin min en kol du to lo thu te ani le ke ni chu mi hrang kan ni thu te min hrilani an ti a nisa chuanin athil khai chu ron le kangin kapa engpo ni sela hei dam doi ka ron lia kan poisa nei angin ka ron le ni hi dam doi hi enga I damanga na chu thadewin kan thok le thei to na lom ani chuanin ke ni chu min la ot ve ngotang an ti a wilton chuanin alukhum chu hanat thla in afanu dam doi ken lai chu an la a boi he dam doi hi ei mai la ke chuanin ka dam zo pui ka ring lawani inu khok angai ema inu ne na kal hlan hi ka ngak lel em ani ma se min mangai wangin kalome an ti a isa po chuanin pa ke po hin ka mangai chelom kanu ne na chuan kal chu ichak ngotang ma se mo ke hian ni kal kala phal lawani an ti a wilton chu an ner deuh saka ka fanu nang hi chu om lo la chuanin hele hian ke po hi ka om to kher lawang an ti a isa chuanin kapa hei wang hi lom pasal nei po kala du lo ni ibula om hi ke chuan nuam ka ti em a kha le chen khan nang chuan min en kola chu wang chuanin nang hi ka thei to pa ka tran pui che alangai ni an ti a wilton po chuanin nang hi chu mi pui tling takini I u no pa khan chun che sela ka ti hle mai an ti a lesa chuan apa kut chu han vuanin apa po chuan alo vuan ve a pa idam chung chu ke hian pasal ka nei lawang nang hian min tur mala nei ka tum lo ka pasal chu kan ina lo don ani lo chuan nang hi ka en kol char che ngai ni pa chu tiang song chuan nang hian min tur mi su o nangin pasal nei tura min tur ani chuan ke hi min mangai lo nia ka ngayang a chan chu mo nang en kol tu che hi tu ma dang hi an om lo shrimani tin mo ka pa ka una pa kha ke hian biak le kala du ni ka una pa hi kan ina hian aron le ngei turani chu ka thil tum pakhatani ani khan ke ni hi min thla thlam mut theilo shrim ti in apa ne na chuan an soi dapa apa wilton po chuanin ni e boi ke po hian ani na taka chuan nang kal san chu ka du hli nem pasal nei hun tuwa min nei san po ni la ke hian ka dem reng lawa che he in de lo hi inu khana thi ma in tan atia hun danga sal mi lo turin min ti a pasal nei nu po hianin helai ina hian nangi khosa anga I pasal nei na in turani mai chu I una pain aron du lo ni chuanin nang ma ta turani maya chu wang chon mo bui tu na ka soi hi hrengang che helai in le lo heng ram hi mun danga in sal turani lo reng inu ne na kan to kan hi an ti a disa po chuanin ole ka pa chu tiang lam chu soi to thri su engpo ni sila dam doi karon hon te khai e ngai nia ti in chunga chuanin an pan ni chuan an in zui lut ta a hun te kal zela ati thin dan pa ngai ang bukin wilton chu tong try turin bekina chuan akala bekina chuan me che pakhat milisa ne chuan in muin chunu hne na chuan boi helai hmuna hian ka muzeu thin chein ka ria an ti a milisa pa chuan o ni tin ka kal thina lom ka pasal po hi ka roi thina an ti a wilton chuanin ani tak chu tung tra hi kan thla thlam turani lo reng in ti thalu tukania an ti a milisa po chuanin ni e tung tra hi chu a hluani kan har satna le kan mang an zong helai hmuna kan thrin kan in bun roka ke hi ka thol hoi zelin ka ria ti in ni sangin an rila chuti la chuan milisai chu mi pakha thian aron kowa a o tang chuanin a fapa o ngei ni hri in wilton chu a bi rungal wata milisa po chuanin
hi ka pasalania tia aron hoile le chuanin Wilton chu alo bo mandei to sia makati hle mai nuwa chuanin a pasal lam chu wa pan phei watin Jack iro thlengta mo ti in an pahnih chuan an in kwa helai hmuna hian papakhat nen kan lo ti renga kan lo ngak reng chelom iro kal harlu tuka ani pokha helai hmuna hian tong try turin ka muzeu zewani ma se kha akal bu ta dei mai ka muzui tam mi lo an tia Jack po chuan an thlek dak daka chumi hnu chuanin ani lokoro tong try photang miang an tia an kal dun ta ngala chuti la chuan a biru na hmuna tang chuan Wilton chu phun molin ani kha kamo nu tur chumani a Jack ngei chu ni kha awan mak ngai ve an tia hun te liam zela Wilton chuan a fanu disa hne na chuanin Jack a hmu thu te tin Jack a nupui a hmu thu te chu a hrila chuti a soi hnu chuanin an pahnih chuan ruah man na siamin an pahnih chuan melisai chu mu ngei an tumta ma se chuti an hmu ma chuan phone phot tha hre in an phone a melisai po chuanin lo rem ti in melisai an hmu ni tur lo thlen chuan an pahnih chuanin an hlim dun hle mai Wilton chuanin ka hupur hle mai hupur chu ma se ani hne na khan ka fapa Jack hi a pasal hual pasal anga alo en chu ani ngei ni ti hi kan hriat tir ngai ni chu Jack chuanin engma la hredon lova tin mirisa po hian engma hrelok lo tiro ti in afanu hne na chuanin an zot dap dapa disa po chuanin ke po hian pa Melissa chu ka hmuchak lu tukalom Melissa chu engma ka hril lok lawania ani chuanin chuting angzong po rin hlen na chang a hrelawang bekin a tong try tura in hmu ngun ema wang khan ani pon hmuchak chenia antia Wilton po chuanin voina thatta ka kanin hril fi ngei ka be se ni chutiang tur chuanin nangpon ril ru tong try na inei renga ngai nia antia disciple chuanin alo pom mel hle mai chumi hnu chuan an pahnih chuanin Melissa mutur chuan an chuak ta nga la Melissa po chu Wilton ten an biaka wang chuan Wilton mutur chuanin kholai chuan aron kal ta zan zana Wilton chu apia chuan loading wangin Wilton mu vele chuanin aron pan phei ngal wata milong hak rei to veo lo mo ti in aron be nga sot sota an pahnih chuan han in ko in Wilton chuanin ngak rei vak love kalu omna la rei vak leinem ka fanu po hilai hmuna alo la thleng lowa dora rong kal koya ta hian kalau ngak che ni nang hian miron zon vak ka hlawalom antia chutia an pahnia an impiak lai chuanin an bula chuan Jack chu aron thleng chop chil ve ngal maya Jack chu na pa hne na chuan nang hian miron ti boile mo antia ma se Melissa chuan ani hian min ti boilo hrim antia Jack chuan Melissa chu han pot letin so leison lo ding lokte ani so ka bia ka ngai ni antia Melissa chu lo trang ve hle ma sela Jack om dan chu a enjoy tarngota Jack chuan pa chu ron kal nain nang hian min ti boi to su ka ti kha kan pui hne na hin engkim hri tu mani mo poisa di tum zo ka mi min ti boilo turin ka hril to che kha antia Wilton chuan che ka mita tak chuan enin ke hian ka ti boi zelang che voina hian in pui anga ingai hne na hian ka in hriat tir don ani antia Jack chuan izak chailop ni nang ni ang putar hi ani hian a hredu lo hrimang che ka pai ni ti po hi aring ngai lawang kalbo haro kalbo kum khuang che ani hne na hian nang hi ka pai ni ti hi ka hriat tir ngai lawang tin ka pa ini to lo ti in nang po ka hril to che kai cm chu hrekum khuang che ti in a an khum pia mai chu ti lai chuanin an pia chuanin Melissa chu disa chuan aron kai ngal noka Melissa voina hian thil engkim hriat ve ka ngai ni so ka pa ni a I pasal hi kan u nau pa ani antia chuti lai chuanin Jack le Wilton po chu an lo la in berenga Melissa te an bul aron thleng ti hria chuan Jack chuanin thil engkim a boi zota ni hi Melissa hrethiam hra mang che nang putar pa kha enga tinge helai hmuna ilo kal reng ni helai hmuna hian nang hian min timwal pho zo vekani antia Melissa chuan chung thu an hria chu makati hle mai Jekan Wilton an kum dan te chu ngun devin alo ngai thlave khiawa a hnuwa chuan a kut chu ram phar chuakin ngoite engkim ka hrethiam ani hei hi ipa nangma hring tu ngei mo
avan mak ngai ve ka ne na eng mai soi ngai si lova pa ka nei to lo ti in isuya chu wang chun ke hian khongai takin kabula om turing ka ti chia ipa chu enkol lawani mo an tia disa churan enroll ve vatin tuna chon jek thudik tak churan lang chok ta in pui bula chon eng kimi jepa ke ni pon kan mu chak ve thu kan soi poin nang chu min mu tir ngai lo ke ni chu min za puya min hmusita min tui thlara tun hun hi I thleng ta ni hi ti in a una pa chu a an khum piep piep mai jek chon alu chu an thing nan nara milesa chu han en pa in hrethiam ro o an tia ma se disa chonin milesa chu en le pa in ani hi I hrethiam ang mo ani hi na bum chia chung te nei lo ang mai in ne na omania an tia milesa po chu a lo bungat ngat mai disa chuanin engting ti don milesa ka una pa hi ka pa trong khum dan zong zong te kha eng ki mi hrevekem ka pa hian ani le ke hi min enkol seiliana kanu chuan min thi sana chuti chung chuan ani hianin min la chhuahsan ania jek iten omje hi hrem an ti a milesa po chu ron tong chuakin chu tiang thil chu adik tak zetem ti in jek chu an zota jek chuanin milesa hrethiam hramte nang hi ka hmangai wang che ni e nang then che ka hlo wang ani e ka pa chu ani nge ye an ti a wilton po chu ron tong chuakim engkim hi milesa ne ne hian lo soi chok vek la thaturania milesa kan mu chak je po kan thil vek che kha an ti a jek chuatin engtin moi suya nang hian mu chak mala ani hian a mu chak khel lawang che nang ma wang vekin tu na hin ka boi vek ani hi ti in a an khum tur tura milesa chu ron tong chuakim ato ka tok tu na chon engkim ka hreto karel ru ka ngai tu na po ka seng fel vek to ni ente izung bun min bun tir hi hrem he zung bun hi enga tan ma ka ti to lo nang hian min buma he zung bun hi nei le le ang che ti pa in je ka o ma chuan zung bun chu an da phia jek po chon zung bun chu lo met vet vatin melisa min kalsan su ti in melisa chu kalsan lo tur chuan angen lom loma ma se melisa chuanin ipa ne na ngai dami dil nuwa iron kal le don lia ti in a kalsan ta maka jek chuan zui mai antuma ma se wilton chuanin ka fapa ti in alo chela ma se jek chuanin apa chu a thing tlu topa disa chuanin apa chu arang theiang ber chuan awa boi pui ngala jek po chuanin apa chu ron ende jokin ma se melisa lam chu panin melisa thlem tur chuan atlanta von vona jek chuan melisa chu va phama sela melisa chuanin alo be thadu haulo chu tiang ani wang chuanin jek chuan pan tur lam a hreto si lova apa te bok chu awa pe le ta a wilton chu khuma chuan mu in anatna a om chu natna awang le jekan ati thluk awang chuanin alu chu ala hai bur mai jek chu la phun rangin nangni wang vekhian ka ma khuwa tur chu a chiat pha vekani hi nangni pa fa hi local lo to pula thaturania nangni hian kanun chu in te chevekani hi in jaklo dun khop mai kanu puine nangma ni wang kan in then pha ania nang putar to engma thok thei to lo khan ka chomi peisia chu wang chuanin he thili iron ti ni chi hi antia chu thu design an ria chu a thin rem zual he mai a una pa bula chuan a ron ding hal hola I jak chai na nge tu na yan khum le I phun khum kha kapa min enkol tu ni khisriem min enkol dan zong zong po ani na hrilche ke pon ka hrilche ma se nang chuan I ring du mi alowa I ngai thadu mi alowani hetiang din mun hi I fapa in ron ti veta se I duangem chung chung ngai tu te unau pa kapa hi tu na hian mangai ta ka kan enkol ngai sin antia anwa chuan jek chuan ani mo khati khan ron tong wak te su ke ma ni tan thua na thok kan ni thi I selwem ni kanom sakhi in lau em rengot mai antia disa chuanin una pa I hrethiam lawani ka sei zong zong kha ngun dawin ngai tu ta che ka pa hian a mangai em che tu na dam lawa lai po hian nang ma ba khi angai tu ngai lo che sin kanu ne na athutiam zong zong hi len vekadua ma se nang chuan ringiti khong lui tlatsi I ngai tu na kha seng ve de wang che antia chutia unau pa an khum zo chuan apa bula chuan kun hi amin pa engei omna chu an dewa ti in apa chu duat takin andat na te chu an zota apa po chuanin
boi tu na chuan tlem chung ka ji om deuh te e tuimin va suat ta che an ti a tui suak tur chuan akal ta nga la chutia disa kal hnu chuanin ngoi reng hianin jek chuan apa chu a en renga a hnuwa chuan apa lam chu ron kalin khuma chuan a ron thua apa po chuan ngoi rengin jek chu alo en ve renga a hnuwa chuan apa chu ron tong chuakin boya nang hi puitling taka om turin ka du che ni voi tam tak in hena ka hril to che ka hmangai zia che i hena hian ka hril non leang che ke chuan he khovel hi ka chhuahsan thuai dona tuna ka nat na hi ka tor zo ka ring lawani ba ka inu hi ka ngai to em a chumi ni wang chuanin nang hi biak le che ka chak em ani inu nen khanin thutam tak kan sei dun thina in puitin hun tu te kan ngai tu thin ma se inu kha adam chung a rei lo em a tuna thalak i en me khai hri em ka kha ino pan laya inu thi hlima kan thalak dunani kha khami thak an lak ma khanin inu chu ka ngai em a kamit tui po atla hialani ma se nang chu kabula lo kalin lim takin min ron pana chumi ni wang chuanin inu ka ngai na zong zong po kha nang ma wang khan akal bo vekani inu ne na kan lo suang to then chu nang ma hian a puitlin thei hi ka ring tlata rin na na satak nang ma hian ka ngatani ma se mo boya tuna rilun na takin nangin min si ama hei hi kan na hian ator phale zualing ka hria ma se boya nang ma kha indem reng reng suang cho boya ka mangai lutuk chati in amit chu an ching wang wanga jekpo chu a inchhir ti a hriat hle mai apa hena chuan trap zoi zoi hian ngaidam an dila pa nang hian min hmangai je hi engma kalo ngai tu ngai lo ni ka ma khuwa ringot kalo ngai tu a nang hi kalo za pui chia nang hian ka te tangin kha le chen kha nangin min lo en kola ma se ke chon man le ka ti dan che kha tu na hianin ka ngai tu chu ka zak tu ka ni pa khongai takin min ngai damang che kanu hian min ngai dam ve theyangam le an ti a apa ku chu an vuana apa po chuan theilovin je ka ku chu aron vuan ve bok jek chu tong chun zom zelim kapa tang fan fanang cho idam na tur hian ka thei top ka chuanga chung ko lim takan lenga kan ko so ho turaniang idu ang ngei nu pui ka nei bokanga tin nu pui ka nei huna chuan elai muna ngei hian kan ko sa ang pa khongai takin min ngai damang cho ti in apa ku chu adom vong funga wilton po chu ron tong chuak le in boya ke chuan ka ngai dam na che a rei to ani ma se mo kan na hi ka to zo thei ka ring lawani hun rei ta ka tang khan he na hi ka ve to a doctor te hnen apo kan in entir zeu to ani ma se doctor chuanin thadlam ain zualam apan antizel boxia ma se boya tuna chuan lim takin ka kal thei do na lom mingai to reng reng suang cheo anti a chu thu a soi zo chuanin wilton chu a zoi ta nak mai jek chuan apa chu an en wang wanga pa ke ma thiam lo fekani kalovan a rei tak em na hre om tak tuarin helai hmuna i oma chuti chung chuan nangin na i thoka pa lo thole te ke hianin pui cheka du ani pa ke hian kal lo chom ve man lo che sin i be seina chu tu na hian ti hlotin ka du sin pa khongai takin lo thole ro pa ka hmangai lutuk che min ngai da mang cho pa lo thole ro ti im apa chu a aw loma jek chu a inchhir hle ti chu hriata apa an vi ma chu apa ruang chu akal san lo reng ani hun te liam zela nikha chu jek te u naw chu apa thana chuang kalin an u naw chuan an ti a jek chuanin a u naw nu disa hna chuan disa tuna chuanin nula puitling ini to a ti hian ka pa chu mingkal san to mai sia nang hian pasali nei ngai ni in chunga khan na satakin thil ka ti suala khang zong zong kha ke hian siam that ka du ni pasal in einga ke hian ropui takin pasal nei theinan tan kala dorani a chan chumo nang hian choi moi phu ni kha le chen kha ka pai lo en kola na satakin I thei to pin I lo en kola ke hian kha ti lai chung zong khan engma tha ka tholawin
cây khan cả lâu một chút châu anh kha i u nào pa himo ka in ten lúa ani ka pa khan in min ngai dam thu chak chuang ma sela disa nang hi chuan min ngai dam thui la chak chuak me lo min ngai dam theyangem an tia disa chuan in jeka bana chuan wanin e u nào pa nang hi ka ngai dam nu tuk che ni tu na chuan in u nào lim tak kan ni anga ka pa pokha alom ve ngotang an tia jek po chuan ni e kanu le pa chuan vana tangem min lo enanga tuna ka inchhir thu te po engkim kanu chu ka pa chuan a hril vek don ani tuna chuanin unaw hlim takan ni anga ka soyang khan nangin pasalina yanga in nei ni chu aro pui thei ang parin hun kan mang turani ti in a unaw nu hena chuan an sei dap tapa an nuwa chuan an kut pani chu han in buanin an nui dun var fara chumi nu chuan an in vuna chu in thla in jek chuanin apa than lam chu an hoile a chuta tong chuakin pa ka unaw nu hianin pasal nei po tum lovin nangalo enkawl chea tuna chuan pasal nei turin ka ti a nang ni pon in rem ti ngei ka be se ni wana tang khan kanu nen khanin a pasal nei ni chu minron man pui don ni o ti in apa thlan bula chuanin apa chu abia a unaw nu disa chuanin a lo clear ve renga ole khati zong kha tun tum kan video chu lo ni le mai ro se o clear tu ngai thatu zong zong te in zawa in hun man nuam vek ule